มาใส่ก็จะเล่นทิ้งตัวเตจะไว้จุงอารมณ์ถูกก็เสียจุดที่รัวชวนนินอิสักและมาร์กาเร็ตเตโปสันเดนคอมบางบอกคอนทราฟิกปอยนะอันเราอินซุยไลท์มุดุนอันเรานี่แหละตาครับมายาจุดที่รัวนินไอจีอาเตอันเราอินฟอลโล่ต้นตัวที่เทคลาลักเต็นเราโพสต์ที่เทคกันเราอินเฮาโตนั่นดิตัวไหนไม่คันอิสักรัลเตไอจีฟอลโล่กันนะMargaret lo follow to ti kan han en cheka amar chu lo follow klet lo me ya unlike na te po Margaret en Isaka khalak te lo like em lo like how te ka lo unlike vek em ti te ho dong so te kan han cheka lo like klet lo me ni lo in unfollow ri ani chu ti rol chuan in Margaret IG kan han lut fele nga la Margaret en Isaka lo follow em ti te ka following em ti te ka kan lo na mai ro chu lo follow le tlat lo mai ni pa ni hi social media lama hen lan tam an tu to lo ni social media hi en khel tu to lo ni ti hi chi me ma ti rol chu ani bon kon traffic boy na khanin sunday ko bang an pa ni lo zui kar chu to lo mu te po kha an oma tuna chu anin social media internet ni ma re te hi YouTuber ho te hianin in trend ainin unfollow le thala kan delete awang hianin in trend ai kan ngaya YouTuber te le ho te ni ho te min lo play call na sa ti kha kan thre le to mar chu ai an mani chen na ai jol chunga chuanin lo in zuya dor te no la nga kyang na sa le kan lom pui le mai chu ti rolling social media klang tong chu in thena motia rulunat pui tam takanom ti po kan ria lo in then lo ni ti ka chiang chho zel ani chiang takina lang to ni lang lut ka thil ti kha a tha kha kan til talawa an hing kha alan lut kha ngai kan tilwa ma se ti han kan ngai to isak en Margaret he chu ti lo me ang kan tia han kan ngai to zera achangin isak ral te ti ringot te 90 ma ming ringot te kan ti chin vela a design kan nan design vel china ka chian te ne han ma se ka thempa Anthony ka an ma ka design ka achiam la tu ka mo an ma ni po min health ya we na po